ke pen thomin min ziak tu sang te khiang te kum sang ni som pathum ro tui tlak tam thla chuan tuna kanu phuni ta te na hian ka lenga khua chia in ruala chuan bala tumlo amoti tur hian asura ye ema zanda som pa ni vel thleng chuan asura ruan sur zo tia chuan hozai relin ruami seng kara chuan kalmai katuma chuma zinga sa in ke aleng kani bok nen ka hu phur vel le nge ma se riangot thu a om lova chu ba ka a hip tu anat ve thine ma wangin chu tiang khua po chuan zantin khelovin kaleng tut mai ni ka hona tur hi ken somvela hla ani a tuna ka len na pia koi nit somvel kalti lo chu mi in le kholai hulum lai vek ani a ma se anin pia koi street light po omu mal lo lai le fian ri lai tak han kalpel chu ka hu phur khop mai tin helai mun hi in pakhat ma om lo na le tun ma tang to a mi ten soi neu an lo nei na mun ani a ka thian pa helai venga mi soi dan phei chuan mandeu to khan helai huna hian mi sual pakhat helai veng pa ho hian an uma dia tama wang le eng om mu mal lo na ania wang chuan an mi zon po chu an humai theilo ni ti chuan rei ngi an zon hnu chuan an hnunga hian mi pakhat kal hi an hmua tlangwal leng holam ani ringin an ngai sawak lowa ma se an zinga mi ngai thawak lo chuan an le hoi chuan chu pa chu fit som ni chuang lai hi alo ni to a an hlau tuk chu thi chongin chulai hmuna in hnai bera chuan an wak lut hialani ti in a soi nge hemi zan hian kare na om lo wangin ka phone a lai ring chuan chum leiwak cha up mai kara chuan ka hota a atir chuan ka facebook phairu ruta han hlo em na po ka nei lem lo ka kal phei zela zana tlai do to wang chuan mi han to mai tur po an wang hle chulai koi ka thlen non maya chuan thi chu nawak lo hian aron tle hewa athime ma wang le chuma cha ma wang chuan ka engken chuan a en thui lo ngei mai ti chuan ka kal zela thok le khata launa chuan min ron man thuta ka tiril a khorta dar mai zan tam kompuiling leta ka kalna le launa po ka nei ngai lo na ania wang chuan ka in ti huai sen luya muang chang chuan ka kal zela thui po ka kal le ma chuan ka hnunga hian min zui tu om tlat hian ka hrita ma se ka ding dewa kan ngai thak chena piang chuan thom chu arele mak thin in ring reng chung chuan muang chang man moru taksi in ka kal zela slipper pen thom nge yani ti ka hra chiang theita mi sual ni ringin nung lama tanga menon bei thut po a lawin rin nan ti in ka kut chu ka hum ru rana minon kal nai zela a pen thom po ka hra chiang ta khop mai ka hnung ban phak maya om to tura ka ngai kha kan ding thuta kan hoile chuan tu ma reng ka mutalo chuta zet zong mi hring pa ngai ni lo ti ka hrena chuan hlo nana satak min nei tirta ka tiril hi a khordar dara thui fe chu tianga min zui hnu chuan henga lo lang de ta chuta man mo bak lengin chulai hmuna tang chuan kan veng kong thleng ka tlan ta thut mai ani hemi zan hian zan khua thakin kamu hil thailo renga a hnuwa ka len le po in chulai kong chu ka hel tangat ngat thin ani ka u te thil ton ziak tu tanaral te ka u te ton hriat karon soi veange an hming le khoming hi chu soilang lo mai la a chan chu kan soi tur chung ten an lo ngai thlak ve takin anuam lo palange sang hi pariat kha ni ta in ka hria chumi kuma kan khoina nau tap thlemna kan ti mai bule bal kan tha that em na thin ram chu lowa kan neya ka u le a thian pa chu mi lowa sa chang turin an kala a thian pa nen sa channa turin semin a thian pa chuan tlang lama a changa ka u hian chuan hnoi lama a chang thung an channa hi a in hlata chuti maya hanin ko phak po ani lo
chutia san han chang chu are hle maya ka u chuan thambula chuak sa chu a changa aron chua mai lo wangin chuwa chana thlama chuan kalo mu zal mai te ang ti in thlama chuan aluta he chana lo nei tu an pa ber hi aboral to a kan net le lokanga ka u te hian zuan in ngai lova ka u chan hi thambula pang bal ani a sei to angin chul ani to a kalpo an tam to lo ani ome chutia thlama lu chu an puan ban te la in amuzala chutia amu a hanin le chuan tham hnuai thlaiangin a chhun azubi chuan ngoi renga papakhat lo ding reng hi azumuwa a phuchiang viau ani ome a thian pai muti in engtik lai ngei run chuka minti phualom le ti in azubia chang tu anom hau lo ka u chuan a thian pa langai thovin a ko chhun zom zela ma se a ei chuang mi lo ka u chuan ngoi renga ron chuk thak te chu ti in a ngei ru hle a ka u na soi zel dan chuan chutia chanzai reng min rel ta lo chu ka en renga ka hmulai reng chuan a phezeka a bo ta da ya ka zu en le poin ka hmutareng reng lo mai light ten ka zu chuna mu tur a om chuang lo are hian are tok mai ani chumi hnu chuan ka thawa harun mana ka khor ta zoi mai om ngai na ka hrelo reng heti hi chuan adik don lo top mai ti in thlam chu chhuah san ka tuma thlam atangin kan chhuaka leika kan ram ri thuap mai te chu chung te chu min ti hlau tu a chang zel si om ngai na ka hrelo ani ber mai ram huai an tiang hi ka tong ve ta ni nge ka puan sin sakha he thlam nei tu an pa ber boral ta sin thin ani anga sina phalo zok em ni ang ti ka ngai to a ka thian pa omna asa chana lama chuan ka kalta wanga a chana hmun ka han thlen chuan ka thian pa po chuan lo chang to bik lovin a local son to a in ngana tura kan thlam ro mana chuan min lo ngak reng to a ati ka oin a thian pa bula a thil ton a han soi chuan a thian pa chuan mak ati hle ani ome he ka soi hi ton hriat dik phua chop ni lo ani a then khatan chuan la om tak po ani lo mai thei ma se atong tu hi chuan a hun lai na chuan a hlau ve viau mai ama hi lo hrewak lo chi ani a hemi tumero hi chuan a hlau ve viau ni turani a soi dan chuan khami tuma khati tak maya ka khor mai kha mak ka ti khop mai ti in a soi ani accident na hmuna ziak tu lalrin tika hial kumsang ni pakua tasik in trantir khan zan khat chu ka computera lekha chuin ka boi hle maya sana en na chang po hrelek lo chuan kana thola ya chuan ka bur ngara ka cell phone ron ri chuan min ti phu chiang kher mai ka phone chu ka changa kanu tei kanu nau fa te lui kal chu ka ara an che sual thu le ka pate ate an kal mek thu min lo hril chuan min thong kher mai ti chuan kana tho lai chu da in ka in siam soka sana ka ena anda som pakhat apel duai to ka in siam mek lai chuan ka pate ale a thian te pahni chu taxi hian kan ina an lo kala thil thlen dan te kan soya kal ha tur chuan kan chuak hawa ka pate chuan nang bike nei dewinia lo han tlan ma sata che min ti a ka ove mai boka tuipui lampan chuan ka tlan thata ngala kong hiat sia dewa wangin taxi le motor tan tlan chakawak thei ani lova chu wanga kalma sa kani ti chuan man mo deuh chuan ka tlan thazela kho chung ka pel fela tui khur pakhat omna hian ka dinga mak tak main launa hian min tham era ka tlan lui theimang te lo cigarette ron khat ka zuzawa ka pate te an lo thleng si lo ka ha don chuan kalma satura min ti ve si lo ha le si kha atlom thlak ka ti deuh box si a ka hlau box si nen ri ruwa buai du tak zet
hemi zan hi thlabial zan kher ani boka thla engin ral hla tak po a hmu fia thei vek ani cigarette ka zuk zo hnu chuan Nancy in sakai bak nei pu ka hlau lovang ti hla sakha ka phone ka da chu ka play ya ka hlau na chu abo ve tlat mai ti chuan ka bike chu tinungin ka kal le ta a kem thum vel chau kala tlana kong chuk deuh hlek hi a oma kong mar lai zo che hian kwal ul zet hi a om boka chulai kwal ka tlan chuak che chu mai che pakhat samthur mai le bal mel zet hi alo bok wak chowa a mel tak kha ka mu chiang theilowa a kun tlata alo hoi chuak bok si lo in ngai to na man po om lo chuan ka ding ta a ka din hnu chuan in ti pachang chopin ka bi a chu nu chu lui kal ve tho kong bo le hona tur kong hrelo hi alo ni a ka khongai khop mai phur ka han tum la chuan adu si lova kal san donin mai chia mani chaw kal san kha dikin ka hresi lo pate te lo thlen ka nga pui taringota chan chin te ka zota an thian te pathum nen luyan kala an mai cher chit lai kha a thi thut maya an hlau lu tuk chu tlan chia in anin bo zo veka ani hian kong pui apo ma saber ani ome min hmuwa alom hle ani a mela po a hlo zia alang thei hiala ti chuan pate ate an lo thlen chuan an motora an phura ke chu ka tlan ma sale ta a koi thum velin kalin thlau manang kong chuk vek ani to a ka bike chu atlan sot lo riau hian ka hria a ke thebe muni o ka tia ka en pon a thavek boxi min wai tu engemaw om tlat hian ka hria chuk zong pon gear lian man chang ka nei zau zau ka kal tira thiom mi lo kha thia thota vu ka anuam lo du ngei mai ka bike la chu alai traffic si kha adu huna athima a chang le a eng thale tho sia makati in ka hlau to hle chak thayang berat lana ka naute accident na thlen thuai chu ka chak berani to ti chuan ka zuk thleng ta a konga hian an lo mu veka mi pali an ni mai chia pakhat le mi pa pathum an ni nge nge liam na em ero an om lo hlawa ka re ro kong thanga aluma kan kal san angai don ani amun kan thleng ki ma kan han thumuanga kan ti lai chuan kan thlang lama changel mun hi a in soina salutuka makti in kan en veka kan hlau vek ati thei chu thilri chu minit nga hnuwa a re le diaka kan han tong le chia tia chuan changel bok chu aronin soile chiam mai thin ani tu ma om reingam om heklo kan ho chhota a pakhat ka phura nung kan dol ve thung ta a kong chan ve kan thlen chuan kami phur pa chuan tlan chak deuh te min zui tu anom tlat ati chen maya tlana sot lo kher mai keipon ka hlau ve thawa konga che sia atlan chak theilo ani ber ka bai khi ala thara ala fit le chung hian luhlu samang chuan ka tlan thei me ulawani kallama ka dinna tui khur kan thlen hian min zui tu kha are ve maka makti bak chu soitur kan hrelo in kan thleng chu ka phur pa kha a khwa signal char mole ka ton riat ve ziak tu elei chong thu aizola kan ron chuk tir hian aizol veng pakhata mi in lo in kan om ve a he ka omna veng ming hi chu soirem lo tu na po kan na om renga min lo hra thia mai te u kan nei tu fa pa chu phaya na thokin na oma chuti lai chuan ke chu veng hluya le kha zirin ka oma ka top in rin ni zan hian ka hong ve thina voi khat ka hong le chu kan nei tu te chuan an fa pa an biak thailo thu le an mangan zia vel chu kan bula an ron soimol mola keini la chuan ti ngai na wak kan lo hrebik lo nen mangang tak chuan an hole mai boka chumi zan da som pahnih vela chuan mangang takin minun soi hara an fapa kholaya an chhar thu le mithi mai ani to a arwang po a chetran to ti thu chu an nu ber chuan trap chungin minun hrila helai vel hi kai toy mai la ani thumni chuan arwang chu
lumen pui lo chuan an phum ngala hemi zan hian a lawm tharau chu ka ton ve ni kanin nei tu te ina chuan ko har in a riak tur mi an in sing savel mek ani ang chu an ri sang sanga ka soi mai kan soi le lokanga kei hi kanu le pa ba ka kanau te pahni ne na khosa kan ni a kanin hi ate thama wangin khum hi ka pa te nen in si in ka hunga ko har in riak tur te thoma re deuh tran ta mo tia chuan kan bedroom chu ring tuk tak mai hian aron in hong throi maya tunge ti in ka out chuak nge kanu le pa te khum ka han ena kan te ber le kanu le pa te chu an lo mu hil veka kabulamu kanau po a har chuang lo makti tak chuan ka ngai chang renga a hnuwa tuiren tak niom taka mangri richet thet ka hrele a hnu rei vak lawa chuan bedroom kongka chu ron in hongin kanin nei tu fa pa thita ngei mai kha aron chuak ta ka oi lo lutuka khoma tanga tho chuakin va en katuma khami chung lek second nga chu akal man mai thei ma se aba mu tu reng reng alo om le silo misual ni takin ti in bel bom te chu ka han honga ma se tuma mu tur an lo om silo ka lau ve te ulek ti la ka soi sual awang pon chemu ram hoi nan hlau ti chu ka hria hemi zan hian pon chemu tin kamuwa engma phei chu ka tong to lem lo tun hi ka voi kat soi chuana ania ani danang thlapin ka ton dan ang po in karon soi chuak thiam chi alawa angai thatu ten min no hre thiam do nia ke hi ai zola om ka nia ei zonna ka phagang tokin ka dap kol ve na sakhop mai kanu puite khuwa chetlang khuwa xmas le kum thar mang hian khan zin zak zau thina mi ti te phung leng le midang ka komna tangin thingzai khol chenso kan ti mayang chia thingzai hi a hlok ti an soi thong ka hria ma se ris kalanga mai bik lo midang alo zai thang le ka mer hriat nei chunang angte chu ka zot kol velem liama ani chuan atlang puya aziom thu le zaitur mu that le that lowa ain nga thu an soyani kariru chu ka senga save khop mai ka leilak lo sianga ka zu zi mayang ti te chu ka lawang renga awanei thak de umain kanu puya u pasal nau zai ve thin hi alo lawa amanen po chuan kanin hre tha amai ro chu khoshan lam chip lama anni a number nei dan te chu ka ngai tua ka be pok ta kan han in biak tak zela chuan a kong mang chu ka hra thiam ta ruak mai a capital le lebang tu le central thleng chuan min chut puya ani la alo man rem chan lai alo ni ve kher bok nen kalin be thuta ni helper tur kanu puite khuami chu papakhat kan hruai boka zaitura ka som hi mi hrang ani lo boka kan zai chuang ang mun thuma thena mun khat hi apol ve don ani ti chuan ropuya thing zaitura min betu kan mu hlau mai cubic sang ni borvel zaituran nei thule zai sak tura min lo hrilang chuan kan pan tawang wanga ropui kan khen ni chuan kan riak lut nga lo riaka zaitura kal kan ne wang hian kan thok rip hle maya kan khen ni chuan reson le engilowin lam khom nan hun kan mangani atu lama riak lut tur chuan kan in ruwa mana kan thing zaina tur pa hena chuan lo fa pahni tal kan bung ruamin thiar pui tu tur min lak sak turin kan ti a ani po chuan ani e ti in hlo du chu a zong nga la revak lawa a mutamai bok ti chuan thingzai tur chuan kan riak lut ta a kan thingzai na mun hi char zol mun ani a aram om dan hi tlang chi palon ngai ani a mun han thlen chuan aremin a zol lom hle ti chuan kan bung ro te kan in thlen vel nu chuan a thenin buk kan lo suala a thenin thingzai tur an lo vain bok kan buk sanga turatan tuyom na nai thayang ber tur kan zonga revak lawa chuan sangal bu antimaya na bialian puya in thua tup chu mun fai lai le rem om na lai chuan alo oma chu sangal bu anti mai chu haldarin a mun ma kan ti faya buk tur silpurin kan kai chop nok noka chutia zol pui kan hanin pe fel me chuan dali a nai thuak to ti chuan kan thingzai sak tur pa le a hlo falo hruai ho chuan min ho san ta a
ke ni po revak lawa chuan zan ria chu kan par thuaya kan chaw deuh nen mut ma kan rota kan mu thuaya kan buk chu zana chuan a thim chiang ang mai ngopui chung cha tak mai ni a arsi tak ngel po a mu hlei thei lo ani mut muna chuan nak tu chu buk nai mi thinglian zairol pathum vel hi kitila a ziom de wang kan ti a kan mu hil tak lama atu ka chuan zingkara na bung halin choi main thingkung pathum chu kan kit thuta a han hoi vel po anom ta khop mai na chu tlong takin kan thok chomok mopa aramango tha in varit ram ar ther lo le satak po ala tam khop mai a mun la hi ruizik mun le pel mun ani boka chome chu atla phanom lo khop mai kan re son ken dal alu vel chu ala lang ri lo ani bere ti chuan kar thum bor chu ho chuak mi lo chuan kan zaita a kan tuang khop mai a mai ro chu akar li na tura chuan ka khol athar hlak ka lei chu vandoi thak takin a cheta la umai kan riana hla tham dewa wangin apat po ka in keng kim ve vi o ka in ngai lain ka ken lo ber lai chu a chiang thei tatlat lova chutia khol chiang lo na thoreng le siam re ngai mai chu na asot talo em ema engpo ni se ho chuak phot mai ang u ka ti topa ti chuan kan ho chuak ton ta a chundar som pani bor vela ho kan ni a kan thing zaina pa kan phone lok sa veka kan in hi sap dana chuan ka helper hruai hi kan thing zaina pa te hne na khol siam tir kan zin chua chung chu lowam turin kan ti ani ti chuan kele thing zai tur ka soma kha khol siam tur chuan ka baikin kan chuak ta a khokarin hlatlu tuk lo ani boka tluang takin kan kal zela bung tlang kan pela ke tum kan thleng phaya revak lo zial zuin ke tum kho chunga chuan kan chola chutia zial zu le zunram kan thiar zo hnuwa chuan kan chuak le ta a ke tum kho pon dai kan thlenga ka bike chu chiang lo em ni o ka ti a pick up chu a chuai dar yo mai ka bike hi kan soi thui lo kanga KTM RC200 a hun lai na na chuan kalo chuan ruk ve khani a fit veng vong a mel po la thatak la thar thatak mai hi ani chutia a chak lo ta riu chu atira chuan ngai that lo na po ka nei lo thuiwak lo kan tla na azia om dewa ma se a nu re wak lawa chuan a ma omang chuan alo om le ta a ma ai ma chuan khal a har ta mai karil ru chuan makkati na chu anasa tiala ma se ka soidu chia lo tuna kan tlana kong hi ke tum le ser chip in car ani a kong chole kong chia haom lo zol ti han soi tur chu ni lo ma se a chho ran lo akal to chuan akong om dan chu in threvek ang ti chuan kong chan ve vel om kan thlen hnu chuan kong chak lam lei hi aron min huk ang hian oma keipo ka hoi chho zoka ka hlau man khop mai nima sela engma hmu tur chu om chuang lo ka bike chu chak thayang beratlan pui kan tum thina gear number 1 le 2 chuan ka in pot tuan zak ani mai a ha thlak du khop mai selship thlennan kilometer thumbor vel ala omang tia chuan ka phurpa chu ka hril ve ta a ani chuan awama kom ve atiringot angoi ta daya angai chu a tha chia lo ani ang lo thuwa chuan han hlau om em a soi tur chuni lo ma se amak veng reng khop mai selship kan lu ma deuh chia chuan ka bike chu apa nga le ta mi kho chunga chuan fiam thuti tak dewin ka phurpa hna chuan pathum chu du ai chuan kan rit lampang hretani ka ti fiama kan nui borbor ti chuan tlong deuh chuan chia tlang chu kan thleng phaya chote kan eya kan thil ton te chu mi hrang anom lo boka kan soi chuak ta a an ni chuan ke tum le ser chip in car so soi om vele zau zel an ti maya chote kan ei fela kan khomon lu tuk man lo wang chuan muang marin kan chuak le a kan tumram hi lam chi pani ti chuan lam chi po chu har satna le boina om lovin tluang takin kan thleng ve le a kan in bual faya kan chaw deuh bok nen kan mu thuaya atuk lama chuan khol siam thiam hne na khol check tira
a siam chua ke ni in apat mamo sial suka le langa valam kan tumani tuk thunei khama chuan khol chu kan siam tira khol siam tu chuan a thiat dar zungzunga apat mamo lam tur chuan sial suka chun kan kala apat kan in lam kim tu chuan kan ho phaile a khol siam tu chuan khol siam zo meu chuan tlailam darli le chanve chhobor ani reng to mai riru thlamong de chuan khol bera tha to boka muang changin kan zan hodon nia kan ti a tlai choi khama chuan kan han thu khomwang wanga dar sari le darin kar chhobora chuan kan chuak ta ni holam kan ni boka kan holam hi kong a chuka wangin neutral in switch off in clear thalil dela kan ti thasiam siam bok reivak lawa chuan cholung peng bul thlang dewa kham dewa chuan kan lightin a chun pha ka hian metar som thum som li bor vel hla ani ang papakhat hi kongpui kong chaklama tang chuan muang chang hian kongpuya chuan akala konglaya tak chuan ading de udeta kan thengthla chet tia ka phur pa hena chuan khu kan ma khu mi ka mu ka tia ani po chuan alo pu ve reng to chulo ni in i mu ve ni mo min ti a ngai that lo na po kan nei lem lo ma se e khai mak takani khamla ma chuan akal zela kan hu lai reng chuan ading lai reng chu abo ta dai mai mi in min fiam ani ringin abo na lai zona tak chuan kan chuka ka bike chu ka herema ka enta sia mai khambir vut mai ani a bir wa in fiam na chi alo ni haulo in thriu hran pa kan ngai lo arang in bai ka chuan kan lona kan lon rang dun kher mai ka thian pa chuan tan wat ro atia adu ain kalo tlan muang de unge ni alung thil munang reng sia ka tu khum hia hi choi mai ati ta mai arei tia la thawa min man ta tiala kan hlau thu chu kan soilo ma se kan mit meng le om dana chuan a hriat mai a mai ro chu engem ti lovin tluang takin chiat tlang chu kan thleng ta a ropui po chu ban tlang lovin kan rek ta top mai ani amak ve ema kalo ser ve cheu ani e